Ngaithlatute inzavaiin chibai kan buk cheu a. Tun tuma kan story ngaihthlak ho tur hi Adulam Haze ti ni dawn a. He story ngaihnawm tak mai ziaktu hi nutei tuah zo chhak chhuak a ni leh dawn a ni. Miss Aloin, ka kohna chhan che chu i hriatthiam mai ka ring. Ka thut rual rual chuan ka hma thu doctor chuan a ti nghal tawng a. A hmel en reng reng pawhin a nel awm lo tih hriat a. A aw lah chu kha fak a. Nel awmna reng reng a nei lo. Doctor aw chu dam lo tan dam sawng sawng na tur khawpa dam ni turah ka lo ngai a. Mahse tuna ka doctor hmuh ber kher hi chu a hmel mai pawh ni lo. A aw thleng chuan dam loh pui tham ni mai hian ka hria ni. Dik tak chuan han rin ngaihna ka hre hauh lo a ni. Ti pah chuan ka chil ka lem khawlh a. Doctor pa mit chu chiang taka ka en chung pawhin a thusawi tur awm reng chu rin ngaihna ka hre lo. Fiah zeta min rawn en takah chuan a nui ve deuh suk a. Tlem chuan a nel awm ta deuh. Rin ngaihna i hre miah lo maw? A thawn lohna tur che in rin dan thiam la ka duh vang mai mai maw le. Ti pah chuan dawhkan chunga lehkha chu ngun fe hian a en a. A mitmeng chu tlem chuan a nel awm ve hret hret chuan ka hria. I sawi loh te chuan ka hre nang. Ka tih chuan a rawn nui hak a. A nuih zawng chuan a ha var zet chu chiang takin a lang bawk. A hmel en reng reng pawhin mahni invawng tak a ni tih hriat reng. A kut sei thlar chuan a khabe dawm a. Ngun takin min en a. A awm dan chuan min ti hlau tlat. Thu lawmawm lam a sawi dawn lo tih lah a chiang reng a. Chu chuan ka thinphu ti rangin ka ngai ti tha thei der lo leh nghal. Ka sawi hma chuan i hre hauh lo vang. Rin lawk ngaihna pawh hre lo khawp a nula pawi sawi lo i ni ti chiang reng mai. I nu chungchang a ni biak che ka duh ni. Ka koh chhan che pawh ni reng a. Ti pah chuan dawhkan chunga lehkha bawk chungun fe hian a en leh a. Ka ring deuh reng a, vawiin hian kan chhuak thei tawh em ni? Chhuah hun kan nghak hlel nasa tawh mai si a. Ka tih chuan doctor chuan thawk a han la leh deuh hrawih a. A lu a thin zui mut mut avangin ka thusawi ang chuan kan chhuak thei dawn lo tih ka hrethiam nghal vek a ni. I nu taksa peng hrang hrang hi ngun takin kan en chhuak vek a. Chuta kan hmuh chhuah chu a taksa peng tin hian zawi zawiin a thawh tur ang a thawk thei lo. A changin a thisen ka la pangngai a, a chang leh a ti a ngawi vang vang a. Engei sawi awmzia chu ka nu taksa peng hrang hrang te chu a thi mek i tihna em ni? Check up satliah mai mai alawm kan rawn luh. Ka hriatthiam theih dan turin min hrilh teh. Ka ti a, ka thu hriat chu awih harsa ka ti tak zet a ni. A hnathawhna hmunah a chau deuh thut a. A thawk rim em a hahdam nana hman takin ti vanga damdawi in hi panpui leh kalpui kan ni reng a. A changa a ban ding lam zawi thin te pawh. Damdawi in kan kal ro ro chuan entir nghal kan duh hrim hrim a. Ka thu hriat chuan min thawng tak zet a ni. Inbengdai phawt teh nula. Thu tura ka tih chhan che chu i hrethiam tawh mai em? I nu hian natna vang tak a vei mek a ni. Enkawl vat a nih loh chuan zawi zawiin he natna hian a taksa pum a fan chhuak ang, a ti ta deuh deuh a. Inthlahtute atangin tiang natna hi ve an awm tawh reng reng em? Ka khur zawih zawih te. Kum naupang te ah pawh he natna hi awm thei a. Inthlahchhawn thil a nih ka ring ber. A rawn tih chuan ka nghing lawih a. Ka nu hian an chhungkaw nun tawi zia min hrilh fo tawh thin a. Chu chu ka hre chhuak uai uai a ni. Ka hrethiam chiah lo le. Eng natna vang pawh ni se ka nu chhungte lam hi nun tawi tak an ni tih chu ka hre fo alawm. Tunah pawh ka nu hi kum 44 chauh a la ni. Ka ti a ka aw chu bah nak a. Beiseina erawh ka la nei lian tak zet a ni. Chuti mai maiin ka nu chuan min kalsan ve ka ring lo. Ka pa ang maiin ka hmuh phak lo ah a awm ka ring lo. Thi turin ngaihtuah pawh ka la ngaihtuah chhin ngai lo reng reng. Chuvang chuan ka hlauhthawnna te pawh dah bo ka tum hram hram bawk. Kan damdawi inah hi chuan hetiang lam enkawlna hi a awm ve lo. Doctor na zawng enkawl theih la ni hek lo. Muangchang loin kal vat rawh u. Tunah pawh a kut dinglam leh ke dinglam hi a hmang tha thei tawh meuh lo a nia. A rawn tih chuan sawi tur reng ka hre lo. Ka dangte lah chu ro zo vek a ni. Damdawi in dang pawn an enkawl thei kher ang em tih i chiang bik lo ni lawm ni Doctor? Niam satin ka ti a. Ka ṭah a chhuak ut ut bawk. Ka beisei hauh loh thil chuan min rawn deng thut a, lo dawnsawn dan ka thiam tlat lo a ni. Ka be vek tawh a, harsatna a awm lo vang. An enkawl thei ang tiin anni pawn min tiam ngam bik chuang lo na chungin an damdawi in hi America rama damdawi in tha ber nen inthlunzawm an ni a. Anni chuan keini ai chuan enkawl dan turah kawng an kawhhmuh thei ang che. A rawn ti leh a, khawi atang nge ka mittui a lo chhuah ka hre lo. Lo dan hman la ni hek lo. Ka mittui a tla tih ka hriat meuh chuan dan rual loin ka biangah luang zawih zawih tawh a. Ka mittui tla chu dan kir tum a hnekin lungchhe takin ka inhnit hlap hlap a. Bei tih dawn ngawt tur a ni hleinem. I nu tan theih tawp an chhuah ang tih ka hria lawm. I duh phawt chuan damdawi inah chuan ka hruai ang cheu. Ka thian tha tak tak an thawk alawm. A rawn ti a nel awm loh zet a ka ngaih doctor ngei chuan min hnem mawlh mawlh a. Ka nu chu ka hrilh ngam hauh lo vang, kawngaiin min hrilh sak thei angem? Ka ti a. Mittui karah ka nui lui hram hram a. Ka nu hmachhawn turin ka chak tlat lo. Damdawi in chhuahsan chak em em tu ka nu hnenah damdawi in danga sawn a nih tur thu hrilh chu ka ngam ngang lo a ni. Khawi ang i kal daih a, kan chhuak thei dawn tawh maw ka ti a, a doctor khan hmun dangah min sawn a tum thu sawi leh a. Ka luh rual rual chuan ka nu chuan a lo ti hlak hlak a. A hmel en reng reng pawhin chhuah chak tawh tih hriat reng a ni. Min en la, ka that em hi. Ka ram te pawhin min ngai tawhin kei pawn ka ngai tawh tak zet a ni. Hetah hian ka awm mai mai thei hleinem. Ti pah chuan khum atangin a rawn tho a. A chak tha a ni tih min hrilh aiin a hmuh a min hmuh tir a tum tih ka hre mai. A tum angin thil a thleng lo mai pawh a. Pen hnih vel a pen tih a ding chat a. A ke a che sawn thei ta hauh lo. A ke chu khur hlawk hlawk a. A kut ding lam pawh nasa takin a khur a ni tih ka hmu a ka hre bawk. Ka mang a ang a. A ngaihna reng ka hre hek lo. Ka dinna ngaiah dingin ka nu tanpui ngai zet chu ka en ngawt ngawt a. Inngaihtuah har a ka nu lam ka pan meuh chuan a tha tawpin a ke chu chawisawn tumin a bei mek tawh a. Keimah ai mahin amah chuan hreawm a tiin a thla phang tih ka hria. Thlamuan turin tawngkam khat pawh ka chak chhuak thei hauh si lo. A reh ve leh mai thin, a reh ve leh mai ang. Ngaihthat lohna tur engmah awm lo ka ti tak zet a ni. Uar fahranin ka nu chuan a ti ve tak nain a aw te chu khur lo chauh a. A sehchilh deuh nawk nawk bawk. Nu, tiang hian i awmna rei tawh em? Tinge min hrilh ve mai loh? Ka ti a, room te chu a reh hian a reh tlawk tlawk a. A sawi ang chiin a tha zawi chu a reh chho tial tial a ni ngei ang. Ka puihna hmangin khumah thu ve leh thei tawh a. A ke chu zo lo tih hriat takin a hnuk deuh leh nghal. Tun hnai deuh atang khan a nasa zual a, tunah chuan ka tha tawh alawm. Ka nu aw chu a dam leh thlap tawh a, a aw dam thlap ka hriat rual chuan ka rilru na thar vawng vawng a ni. A chhan pawh kei hian ka nu hi ka ngaihsak tawk lo em a ni. Party leh hlimhlawp ngaina lutuk lo ila chuan min hrilhna hun i nei mai thei asin tiraw? Fanu duat sual hian ka nu natna tawrh mek chu a hriatpui hauh si lova. Ka tih lai chuan ka mittui chu tla leh mai dawna ka hriat avangin ka sawi zawm thei tawh ngang lo a ni. Engmah ni lo ka tih kha ka fanu, han mutpui tur khawp a na ka nei lo. Ka fanu, i ngainat zawng hauh lo enkawl turin ka ti ngai lo che. Chuvang chuan party na i kal fo pawh ka sawisel ngai lo. I hlim chuan ka hlim tih hre ta che. A rawn tih lai chuan ka nu hmui chu nasa takin a che a. A sawi bawi bawi a ni berin ka hre zawk. Khawngaihin nu tawng tawh lo hram mai teh, i tawng tha thei lo a nih kha. Ka lo ti a, a hnua doctor in min hrilh leh danin a natna vang a ni a, a natna zual zel a nih phei chuan tawng pawh tawng thei tawh dawn lo tih sawi a, tuna pangin a tawng bah nak tawh a nia. Doctor ka sawi tawh ang khan damdawi in dangah chuan kal lo mai la ka la ti fan a ni. Keimah mai chuan ka nu rilru ka hmin thei lo tih ka inhria. Doctor Russell chuan thiam zetin ka nu chu hmin thei hram a. Rei tak a ngai kher lovang, i dam vat anga Rens lamah i kir leh vat thei dawn alawm. Chu chu i fanu duh dan pawh a ni. Tipah chuan min rawn en a. Ka lu ka lo bu nghauh a. Ka nu ngaihtuahawm chu ka ring thiam vek. Runs chu tu in nge lo enkawl ang tih a buai ber a ni. Ka tui ve hlawl lo tih lah chiang nasa mai si a. Runs chu nu, i ngaihtuah ngai hauh lovin ka lo enkawl ang. Ka tiam che, ka enkawl thei em em ang, ka ti a. A fanu chu a ring tawk a ni tih ka nu mitah chuan ka hmu a. Chu chuan zahna min pe nasa zual sauh a ni. Doctor, ka han tih chuan, Tunah chuan doctor tia min koh ka duh hauh lo a nia, a rawn ti a. Mister Russell, Damdawi inthleng min thlai tum avang hian kan lawm khawp mai, ka ti a. Zahzela doctor ka be daih a. Ka nu chu en harsa ka ti a. Fanu fel tak ka nih lo zia ka nu mita ka en chuan ka hmu chhuak uai uai si a. Raymond tih ka duh zawk fan mai. Ka hahdam daih zawk bawk. Damlo tanpui hi ka hna ni. Theih ni se chuan keimah angin enkawl ka duh a, ka sawi tawh ang khan enkawlna tha zawk i nu hian a mamawh tlat si ni, Miss Alwyn a rawn ti a. Kei pawhin Vuela tih ka duh zawk daih alawm, i lakah lawmthu sawi ka ban nasa hle a ni, ka tih lai chuan a lu bu nghat a. Ambulance a ka nu an dah lut tak avangin hmanhmawh takin a lut ve nghal a, nelawm takin min nuih sak bawk. Lawmthu sawi nan zanriah min kilpui dawn nia. Ka hna ni angin lawmthu sawi tur erawh chuan ka phut hran lo che. Tipa chuan a thu khuau va. Damlo bak ngaihtuah nei lo hmel a pu leh daih tawh a. Ka nu chu ngaihsak hle reng a ni. Min kalpuitu chu doctor a ni bawk a hmelhriat pawh a lo nei teuh mai. Awm lo se chuan kan nufa tan chuan a buai thlak ngawtin ka ring. Tih fel ngai leh doctor hmuh tur te a ti zung zung a. Hahdam takin ka nu pawh awmna turah dah fel a ni tawh a. Ka thaw veng huaina in ngaihtuah tur erawh ka la ngah phah sawtin ka hria a ni. I ngaihtuah muk awm hle mai. Lo tih buai ve sek che pawh ka inthlahrung mai dawn alawm. Tipah chuan ka darah chuan tu emaw in a rawn beng thak thak a. Min rawn betu chu tu dang ni lovin doctor ngil nei zet kha a ni. Doctor Russell, ka lo ti vat a. Rawn zawm ve che ila pawi ti lovang chu maw? Chuan inkoh dan tur kha chu kan sawi fel tawh emaw ka ti a, Vawila. Tipah chuan ka bula rawn ding a. A sang thain a hleitling hle tih ka hre ve chiah a ni. Duh aiin a cher deuh maw chu aw tih turin a sa erawh pan deuh hlek zawk. Pawi tih aw kawng lo ve, lawmthu sawi tur ka nih mawlh mawlh lai leh nghalin ka lo ti a. Kal kualin ka hma thutthleng awmah chuan a thu a. A mitmeng buang tak chu taksa nena inhmeh zia ka lo hre ngai miah lo a lo ni. Lawmthui sawi duh nih chuan zan in hi ni sela, ka hruai haw theih phah nghal dawn che nia. A rawn tih lai chuan za lo zetin ka lo nui a. Ka nu nat dan ka hriat atang khan ka nui leh tawh miah lo tih ka inhre chhuak ve chiah a ni. Ka chenna te chu London khaw pawnah daih hian a lawm. I inhuamna avang hian ka lawm hrim hrim, ka lo ti a. Khawpui pawn daihah kan awm a. Haw chu duh hle mai la. Tunah chuan ka haw thei lo tih ka inhre chiang lutuk tlat a ni. I nui mawi tak zet tih hi tu emaw talin an hrilh tawh che em? Nui hmel mawi tak i nei a nui fo rawh, a rawn ti a. Kawm nuam tak a ni leh tawh a. Kei erawh ka rilru a hah tulh tulh tih a hrethiam lo maw tih mai tur a ni. A harsa em asin. Fanu fel tak ka nih loh vang te hian ka inchhir a. Dik tak chuan Rensawh ka tuipui ve hauh lo va. Tuipui nila chuan hlawhfa pakhat hlawh ai sawh ka nu enkawl nan kan dah tha tur a nia. Ka tih lai chuan ka mittui a tla leh mai dawn a ka hriat avangin ka mit ka khap sak sak a. Ka hmuh dan chuan nula pawisawi lo tak i ni. I la naupang hle bawk. Nula naupang tak tan chuan ransa hnathawh chu a tuiawm fahran lo ang tih ka hriatthiampui che a ni. A rawn tih lai chuan ka nui sak a. Ka nu ang bawkin he doctor hian min hrethiam a ni. Kum 23 ka tling tep asin. Min hrethiam avangin ka lawm e. Ka nu pawhin min tur lui ngai hauh lo asin, ka ti a. Ka tana ka nu hlut zia chu ka hre chhuak dawn chauh a ni. Keh thei dawmin min dawm a. A nunna ka ni thin tih ka hriat chhuah meuh chuan ka nu chu natna khirh tak tih dam harsa tak a vei mek si a. Zanriah ei tura aw ka lo pawh mai kha tunah chuan ka inchhir leh tan der tawh a. Chhun lama ka nu enkawlna hau tak dan tur doctor in min hrilh atang khan engmah ka ti tui tawh lo a, phur lo taka inchei ngai vei nen ka tan chuan chu pawh chu phur rit tak a ni hrim tawh a ni. I ei tui meuh nange, ka hruai chhuak che hi min inchhir tir lo teh a rawn tih chuan ka phu deuh zawk a. Ka thlengah chuan ei tur tam tak a la awm. A nihna takah chuan engmah ka ei miah lo zawk a ni. Ka thil ei a tui thlawt si lo a. A tui ka tih zawng tak ka tih chuan nur nangin ka kut a la kang a. A fawp zauh chu mak ti zetin ka en a. Min ngaihtuah a ni tih ka hria. Min hmu turin a hnathawhna atangin a lo kal vang vang a. Chuvang chuan Raymond hmuh lai tal chuan ka nui lui hram hram tur a ni. Intur i duh em? a rawn ti a. Ka duh lo mai ang ka chau deuh emai ka lo ti a. A nih ka ring. I thlenna ka hruai hawng che. Ti pah chuan ka kut chu la chelh reng a. I rilru hahna zawng zawng chhawk zangkhai tura min duh phawt chuan ka awm reng a ni tih hriala ka duh. A rawn ti a, a aw dam thlap chu hriat a nuamin rintlak a nih zia min hriattir a tum ber niin ka hria. A sawi ang chiin nitin ka nu chungchang min zawt a. Ka nu doctor a rawn be ziah bawk. Hmasawnna erawh ka nuah chuan a awm lo va, a zual tulh tulh emaw tih mai tur a ni. Raymond chu awm lo se chuan ka beidawng tawh ngeiin ka ring hial a ni. Kar khat mai ni lo. Thla tum teh meuh damdawi inah ka nu awm hnu pawhin chanchin tha lam reng reng hriat tur a awm lo zawk a. Ka nu chu zual tulh tulh a, tunah chuan a pangkhing chu tu emaw puihna tel lo chuan a ti che zo tawh lo. Duh tawk a hman tur pawisa neih theih lai khan amah in enkawlna turin engmah lo dah tha lo a, a dam lo a, a in enkawlna tur pawisa khawl a nei hauh lo tih ka hre chhuak ta zel a. Chu chuan keimah leh keimah ka inhuatna ti pung tulh tulh bawk. America lamah inu enkawl theitu tur doctor ka hmuh sak che a, rawn ti ri ka hriat chuan ka then sawk a. He damdawi inah pawh hian a ba loin kan awm tawk tawk a, engtin nge ram hla tak chu kan pan theih teh lul ang le? Senso a hau tak viau em? Hetah hian enkawl dan a awm thlawt lo tihna em ni? ka ti a, kan pawisa neih te, kan thil hlui neih ang ang te kan tiral thawkhat tawh a, runs leh ran rual tlem a zawng bak neih kan nei tawh lo tih hre chiang ber tu ka ni tlat a ni. A tan specialist tha tak ka rawn a, enkawlna tha leh zuala dawn vat hi ngai tak zet a ni. Mahse in dampui kher engem tih chu ka sawi thei lo. Senso chu tam tham hle ang tih ka sawi thei a. Engzat chiah nge sawi fak turin i nu natna hi zual zel a, ka sawi thei bik mai lo a ni, a rawn ti a. American ah chuan kalpui ngei ka tum ang. Mahse tun maiah chuan kan tan kal ngaihna a awm lo a ni. Pawisa ka ngaihtuah phawt ang a, chumi hma chu ka nu hi min enkawl sak thei dawn lawm ni? Ka ti a, ka chi ai a. Belh tur ka hriat chhun Raymond chu ka be leh lo thei si lo. Chuan engtin nge ti tum tak? I duh phawt chuan tap vak vak rawh, a rawn ti a. Ka dinhmun khirh zia hretu Raymond chuan min khawngaih a. Chute maiin ka beidawng dawn lo tih erawh hria. Min tanpui tawhna zo zai avang pawh hian beidawng tur ka ni lo reng a ni. Pawisa ka ngaihtuah mek, kan hnathawktute hlawh pek tur pawh ka bat reuh tawh. Tun atanga rei lo te ah chuan damdawi in awm man pawh ka bat huai dawn. Ka ti a ka sam ka hui kiang thuak thuak a. Ka rilru buai zet chu thlifim lo thaw heuh heuh chuan len bo daih se ka duh ber a ni. A tan specialist pan chu tha ber niin i hria em? A rawn tih chuan ka lu ka bu nghat a. A tan kawng awm chhun a ni tih uar takin ka sawi bawk. Ka nu chuan pawisa ngaihtuahin ka rilru hah hle tih hria se chuan eng enkawlna dawn mah duh tawh dawn hauh si lo. Ka pa ka pan mai ang, ka ti chuai raih a. Engvanga ka pa ngaihtuah chhuak vat lo nge ka nih le? Ka pa chuan min pui thei mai thei asin. Ka beiseina neih chhun a ni tawh hial ang chu. Ka pa chenna hmun kan pan lai chuan Raymond nen chuan kan inbe hauh lo va. Hei hi i pa chenna maw? Ka lo kal ve kher a tul i ti em? Building lian tak ding lurh chu Raymond nen chuan kan thlir vang vang a. Ka pa va hmachhawn kher chu ngai lo se ka duh hluah hluah. Pumpelhna kawng hria nila chuan ka kal hauh lo vang mawle. Aw ka pa chenna neih hi hausa leh thil ti thei tak pa ka neih hi mak i ti viau em ni? Kei pawh hian mak ka ti fo alawm, min hawsan zawk rawh. A awm leh awm loh ka zawt hmasa si lova, ka rei deuh mai thei. Ka tih chuan lu thing mut mut chungin min lo nghak reng dawn tih sawi nghet char a. Duty ka nei chuang lova, hetah hian ka lo nghak zawk ang che. Va kal la, i dui hlawhtlin theih nan duhsakna ka hlan che a ni, a rawn ti a. In lian leh ropui tak lam pan chuan ka kal zel a. Ka pa chuan min lo hmuh duh dawn leh dawn lo pawh ka chiang ngam tawh lo zawk a ni. Miss Alwyn ka nia, Mister Alwyn hmu turin ka lo kal a, a awm chuan. Ka ti a rei tawk ka nghah hnuah ka pa ngei chuan min rawn pan a. A beisei hauh loh thil ti chiang reng. Rei ngial min en vang vang hnuah amah hmu tura ka kal chhan ni awm chu rinthiam dan a nei chek emaw ni? A nur nang leh ta nghal. Tunah hian ka nu dam lo mek a, pawisa ka mamawh tak zet a ni, a theih hram chuan ka pa. Ka han tih chuan a nui ri ka hriat avangin ka tawng lai chu ka tawp chat a. Thil nuihzat thlak ka sawi hauh lo va. Ka pa a nui ta chiam chuan min ti thinrim lek lek a ni. A dam lo e a, chuan pawisa min rawn dil a maw? A rawn tih chuan ka lu ka bu nghat a. Ka pa chuan min tanpui hram se ka duhzia chu ka hmelah leh ka mitmengah a hrethiam vek ngei ang. America ramah amah enkawl theitu tur an awm a, chu chu rang taka panpui ka duh ni, pawisa min pek theih chuan ka rul leng che, ka ti a, ka kut chu ka pa chuan a rawn vuan a, kum tam tak hnuah ka kut a vawn leh hmasak na ber a ni. Ka kut a vawn hnuhnun ber pawh kha ka hre chhuak zo tawh lo. Ni lo, ka la tet em avangin ka hrethiam lo zawk a ni. Bawi, a van pawi ve. Mahse chutiang khawpa pawisa tam chu ka pek che ring bik hauh lo vang chu. A reng thuah ka nupui hlui enkawl chu ka bat a ni hleinem. A rawn tih chuan mak ti zetin ka pa chu ka en tlawk tlawk a. Min tanpui theih ka ring asin. Ka ti a, ka hrawk a tawt up up a. Min lo hnarna awka chu hre lo anga lan luih hram hram ka tum bawk. Ka pa hmelah chuan min tanpui duh hmel reng a lang lo. Chuvang erawh chuan beidawn ka tum hauh lo. Pawisa chuang tlai ka ngah viau bik hleinem. Ka nupui hlui a nia, enkawl kha ka bat a ni lo. A natna vang chuan pawi ka ti hle mai. A rawn ti a, ka pa ngei chu ni ve si. A thusawi kha zet chu dawngsawng thiam turin ka inthunun a ngai hial a ni. Ka naupan tet atangin ka tan awm ve ngai hauh lo ka pa chu huatna men loin ka hua a. Tunah pawh hian kawng dang hrila chuan ka pan lek lo vang. Ka mang a ang a, pan tur reng ka hre lo tih hrethiam tur chu ni. Ka thil dil hmasak ber leh awm chhun ni tur chu a fanu ka ni vang talin min tihsak ka rin vei nen. Ka rul leng che, engti kawng zawng pawhin rul leh che ka tum ang. Pawisa chu min puk tir hram rawh, ka ti a. Beisei bo zet a van ni chiang em? Ka nu khan ka pa hi haw ngai lo turin min fuih fo a. Ka theih dan kawng kawng chuan ka haw lo ve thin. Tunah zet chuan ka nu khan dawt min lo hrilh tih ka hre chhuak ta a ni. I pa chuan a theih dan kawng kawng chuan min hmangaih alawm. Mahse kei aia hausa zawk khan a dinhmun sang zawkah a dah thei dawn a. Chuvang chuan min kalsan ta mai a ni, haw reng reng suh. Ti thintu ka nu kha ka mitthla phei chuan ka tap lo chauh a ni. Kan ramah enkawl dan a awm mai lo em ni a? Bank lamah te puk tur han zawng zawk la, a fuh ka van ring ve, a rawn ti a. Thinrim taka an khum chiam lo turin ka inthunun hram hram a. A puihna diltu ka ni tih inhre reng lo ila chuan ka pa chu ka hmu leh duh tawh ngai lovang tih ka sawi khum chiam ngei ang. Rensah te pawh a pa laka rochun a la nei a. Khang te kha an ti ral ta mai la. Chuan party na vela kal kual reng lo khan pawisa khawl ching thin bawk la. Tun ang hunah hian kan inhmu hauh lovang. Ka nupui hian i nu enkawlna tur a pe phal hauh lovang che. A rawn ti leh a. Runs saw zau tak a ni lo va, saw saw tih ral ka tum lo bik dawn em ni? Lei duh ka la hmu miau lo va. Nangmah ang bawkin party leh huahu ka lawm ta tlat mai hi a pawi ber a ni. Ka ti ve ngat a. Keimah ka inten ang bawkin ka pa chu ka tenin ka hua ni. Saw ranch-a ka nun pum ka hman duh loh chhan chu i hrethiam tawh mai ang chu. Bakah i nu nen khan nupa hlim tak kan ni ngai lo reng reng. Ka tanpui thei lo ni rawh se. Ranch erawh a hralhna ka lo zawnpui ang che. A rawn tih zawm leh a. Ni khat lek dam lo mai mai a ni hleinem. Kan ranch hlutna ang hu bank lamah pawisa ka puk tawh. Ka nuhrawn chu ka lo bia nge. Ka ti a, ka pa chuan min hnar fithla thak ang tih ka ring hauh lo asin le. Man tam tak pawhin hralh thei a ni tawh dawn lo a nih chu, pawi ka ti ngawt mai. A rawn tih leh phei chuan ka mittui tla mai tur chu dan kir tumin ka khap fak fak a. Ka nu enkawl chhunzawm tawh lo mai tura ka pa in min hrilh lai te chuan nun rawng ti takin ka en tlawk tlawk zawk a ni. Tlem te tala ka nui lo ngaihsak ve nih chuan hetiang hian sawi tawh ngai suh. I fanu anga min en ve ngai a nih chuan min tanpui thei mai thei tiin ka rawn pan mai che a ni, ka ti a. Sum duh leh hausak zawk duh avanga min kalsantu ka pa chu engtikah mah ka hmu leh tawh ngai lo vang. Kawng dang hria ila chuan. A tih lai mek chuan, I fanu ka neih hi ka zak. Engkimah ka chhun che a. Nangmah ang maia ka khawsa fo te hi ka inhua sin. I fanu ka neih vang chauh pawhin min tanpui ve duh ka ring a, ka tisual hle a ni e. Ka ti a thawk ka la vang vang a. Kal lohna turah ka lo kal a ni tih min hriat nawn tir leh a. I fanu ka nih vang leh tlem tala ka nui lo hmangaih ve thin a nih chuan ka hnuk a ulh teuh tawh avangin ka tawng tha thei tawh hauh lo leh nghal. I rilrui thlak a pawisa min puk tir theih chuan min rawn be dawn nia, ka rul leh ngei ngei ang che, ka ti a. Pawi ti tak chunga min tanpui theih loh tur thu sawi nawn leh tu ka pa chu hawi leh leh tawh hauh lovin ka chhuahsan nghal vang vang a ni. Mawl leh lutuk. Eng nge beisei reng reng? Tanpui theitu tura che lo ngai reng reng em ni? Viola, mawl leh lutuk. Keimah leh keimah chu ka inti mawlh mawlh a. Ka bing chuk chuk a. Ka mittui tla chuan ka khawhmu ti fiah lo a. Theihtawp a ring a ṭah hawm hawm a ni ka chak ber a ni. Viola! Viola! Min kotu aw ka hriat chuan ka ding deuh chat a. Thlaphang hmel zetin Raymond chu ka bulah lo ding reng tawh a. He hmunah hian beisei nei takin min kalpui tih reng ka lo hre tawh lo. Ka aa ngawt mai. Ka pa nen inzawmna kan nei tawh lo tih ring tur ka nih vei nen. Ka nu chu thi daih mahse pawi a ti reng reng hleinem. Ka tih lai chuan a awmah min kuah bei thlap a. Ka samah chulin engkim a tha leh vek ang tih thu min hrilh chu tun dinhmunah chuan ka beng hriatah thu mawi ber a ni ngei ang. Car ah lut rawh, ka hruai haw tawng che. Chawlh hahdam i mamawh berin ka hria. Tipah chuan ka chala rawn fawp zauh a. Min fawh avanga inthiam loh hmel zeta min en chuan mittui kar atangin ka lo nui sak a. Ka tana awm reng avangin ka lawm tak zet a ni. Khawiah emaw min kalpui thei angem? Ka nu hmuh leh ka hreh a, ka nu hmuh ka hreh ang bawkin kan chenna rensa let leh ka hreh ngawih ngawih bawk. Tun atanga rei lo te ah ka nu in a nunna tluk hial a ngaih rens pawh saw. Ka tih mek lai chuan ka sawi zawm thei tawh lo. Ka mittui bawk chu rawn luang leh nghal zawih zawih a. Awle, engmah sawi tawh suh. Zan in na nana chu engkim theihnghilh vek i duh pawhin pawi ka ti hleinem. I duh duhna ka hruai ang che. Hahdam taka awm tura min duhzia chu lang reng a. Hlim ka phu tih a sawi rual chuan danglam zetin min melh bawk. Zan in chu i duh lei tap ang a. I pum a leng lo khawp in tur i duh pawhin harsatna ka nei lovang. Mahse Vawela, tun bak, zan in bak, I mittui hi ka hmu leh duh tawh ngai lo a nia. I tap leh tawh ngai lovang tih min tiam rawh. Tipah chuan ka kut a rawn hum chat a. I mittui tla hi ka hmu tam tawk tawh e. Ka hmu leh duh tawh miah lo a nia. I tah hian hreawm ka ti ngawih ngawih thin Vawila. Thian mai maiah che ngai ila chuan ka en liam thei che in ka ring. Mahse thian aia thuk zawkin inzawmna neih ka duh ni. Tipah chuan duat takin ka mittui tla mai tur chu min hruk sak a. Min hruaina hmun chu ka la kal ngai hauh loh na a ni. Mi hausa tak tak tan lo chuan kan kalna chu kalna chi ah ka ngai ngai lo. Zan in chauh ka tih kha aw, party na ah kan kal dawn mawle. Mak ti hmel zet khan min en teh suh ka duh tak. I hlim nan chuan eng pawh ka ti ang. I tap a nih pawhin ka awm nghengin ni rawh se. Chuan he hmunah hian ka thian tha tak tak te inneihna party awm dawn a. A rawn tih lai chuan zu no khat chu ka tlak pap a. Hetiang thuamhnaw ha chung hian maw? Party naah chuan kan tel ve lo ang tih sawi teh. Ka tih chuan ka lama rawn thle phei a. Ka bianga rawn fawp zauh a. Tawlh hla leh hretin hriatthiam harsa zetin min en a. A room a min koh luh hmasak ber tuma hmel ang chiah chiah kha ni mai hian ka hria. Kan tel ve ang i nalh ber tho tho. I ṭah pawhin i ṭhatna bo chuang lo. A tih lai mek chuan kan piah lawkah chuan thawm a rawn ri hlut a. An rawn thleng tawh tih sawi kher lo mahse ka hrethiam ve vek a ni. An rawn thleng tawh ni chiah mai, kan va kal ve dawn em ni? A rawn tih chuan ka lu ka thing mat mat a. Tun hma kha chu ni se zawng. Phur takin ka kal ngei ang. Thuamhnaw nalh tak hain ka hawihawt emaw tih mai tur khawpin ka phur leng chu. Tiang thawmhnaw nen hian maw? Ni lul lo mai. Party leh kaihhnawih hian min tihchhiat hneh dan hi. Tih tuar tuar ka duhna chu ka thunun thei hram hram a. Party na a kal tum sa a ni tih hriala chuan ka zui kher lo vang. Tah hian ka lo nghak ang che. Mahni chauh awm pawh ka duh reng reng, ka ti a. Keimah mai chuan ka awm dawn lo tih inhre reng mai la. Reilo te chhung keimah chauh a awm pawh ka duh fe zawk a ni. Kal ve tura beisei ka ni a, nang pawn ka thian tuak thar te chu hmelhriat vela ka duh hle a ni. Tipah chuan beisei nei zetin min la melh ran a. Nalh tak tak ho karah mahni intimualpho tur tingin inlan loh ka duh zawk thu uar taka ka sawi chuan tih lui chi ka ni lo tih hrethiam a ni ngei ang. Min hmu kher lo mahse ka kal ve tho a, anmahni ka hmuh kher a tul hran lo ve, ka ti a. Intur dang dil belh pahin a thutna ah bawk chuan a thu leh a. Rilru thlak leh tih hriat takin whisky lam belh chu keimah ang bawkin a tlak ve leh pawp a. Raymond i lo kal ve ka ring reng a. Awtliang ral mai a rawn chhuah rual chuan Raymond chu muang fan raiin a inher a. Amah rawn betu hmeichhia chu en loh ka tum nen. Raymond a nui hmel hlim sar avang chuan chu nula chu ka en lo thei lo a ni. I ring dik e, ka lo kal ngei ang ka tih kha. Tiin a lo chhang vat a. Chu nula keimah ang rual vel tur chuan Raymond chu ngaina tih hriat takin a rawn kuah chung chung a. A biang tai sen tak atang chuan Raymond a kuahna chu a thlahlel hle tih lang reng. Kalpui nei tih lam reng reng ka ngaihtuah lo va, min hmelhriat tir dawn nge dawn lo? A rawn ti nghal zat a. Min ngaina hauh lo tih hriat reng rengin a thusawi pah chuan min melh kar a. Raymond-a chu a ta bik atana duh tih rei lo te min en atang pawh khan ka hria. A kalpui ka ni chiah lo a nia, ka lo ti vat a. Ka ruih deuh tawh vang nge ka aw chu ka duh aina chang mah mah. A reng thuah he ka hmelhriat ve hauh loh nula a rawn lan hma kha zawng. Min ngaihsak em em a, he nu hi a rawn lang ve ta chiah a. Ka awm ve a ni tih hre tawh hauh lo ang mai a, Raymond a awm ta chu ka ngei hle bawk a ni. Viola, ka thianpa nau Stella i nih hi. Raymond-a'n a tih lai chuan a kut no nalh zet chu ka lama rawn phar a. Hmui tipir vain kan inhmu chu a lawm hle a ni tih sawi a, lawm tak tak erawh a ni lo tih ka chiang. Ka thuamhnaw hak chu ngun takin a en tih lah ka chiang nasa mai si. Party naah hian lo tel tumna ka nei hauh lo va, i duh chuan i thiante zingah hian min kalsan thei ang, ka lo ti a. Stella chu mit khap hauh lovin ka en let ngar a. A thil neih chhuhsak ang maia min ngai chu ka duh hauh lo a ni. I ngaihtuah awm lo vang maw? Raymond-a'n a rawn tih chuan ka hawi sang vah a. Kan awmna hmun chu ka awm ve na tur a ni lo a ni tih ngaihtuah lo hram hram ka tum bawk. Ka zu no dawm lai chu ka chawi kang zauh a, ka nui lui sak bawk. Ka ngaihtuah awm hauh lo vang tih hriat kha bakah rei tak i kalsawn dawn lo tih lah ka hria. I awm ve a ni tih va hriat tir la, lo let ang che, ka ti a. Engvanga chutiang khera tawng chhuak nge ka ni tih pawh ka inhre lo. Ka vawikhat hmuhna ah he nula hi ka ngainat hauh lo vang nge? A thil neih chhuhsaka min ngaih tlat avang hian tawngkhum ve deuh sak ka duh a. A mitmeng atang reng reng a min lo ngaimawh ve ringawt te chu ka duh hauh lo tih hria se ka duh ni. Ka va hmu zuai anga ka lo let leh ang. Lo kal ve la ka la duh fan a ni. A rawn ti leh a. Doctor a ni a, amah lo hretute hmuh ah tih zak ka duh lo. Ka thawmhnaw hak chuan zir se zawng, he mihring nu elsen nan hian ka tel ve ngei ang. Zan in chu zalenna min pek angin ka pe veng che. Kal la, va intihlim rawh, ka ti a. Ka mit hmuh lai ngei a Stella in duh tih hriat taka kalpui vel te chuan ka nui a ti za zawk a ni. Ka zu no dawm chungin ka inher hmak a. He hmun hi mo lawmtute tan chauh a ni hauh fel vek a ni tawh a. Rawn titu aw ka hriat chuan ka sir lam chu ka va melh a. Inthlahrun hmel taka min lo hrilhtu chu za lo tih hriat takin ka nuih lui sak a. Mo ka lawm ve ni mai rawh se. Lo hre lawk ni la chuan ka rawn kal hauh lo vang, ka ti a. Hall zau zet mawi danglam taka chei te chu a chhan leh vang ka hriat meuh chuan tihzahin ka awm mek a ni tawh zawk. Zan in chauh chu min hrethiam ta che, maw lawm tur emaw kan ti che a, ei leh in zawng zawng te hi zan in atan chuan sawm bik maw lawm tute tan chauh a ni, a tih lai mek chuan tu emaw hian mi lo nghak rei tawh em duh tak. Ka dar a kut rawn nghat tu chu Raymond a nih ka ring. A rawn let leh tak avangin ka thaw deuh huai a. Kei chu sawm loh ni mai la, ka kalpui erawh sawm bik chu ni reng reng. Tipah chuan zu no bawk chu tak tha zetin ka lem leh pawp a. He hmunah leh zel hi chuan hahdam taka ka awm theih ka inring asin mawle. Kei min sawm chuan duh tak an sawm che ni mai lawm ni? Aw thum zet chu Raymond-a aw a ni lo tih ka hriat rual chuan ka hawi zawk a. Ka hnung lam atangin nghet takin min lo kuah reng tawh a. Min kuahtu hmel pawh ka hmu chiang thei meuh lo lehnghal. Nang hi! ti pahin ka hawi let a. Nangmah ka awmtir che avangin min hrethiam aniang chu, ti pah chuan ka biang a rawn fawp zauh a. Ka ruih tawh vang nge ka hik deuh chuaiin ka hria. I in tam tawk tawhin ka hria, ka in min lo nghak ve lawk ta che, i thinrim loh hram ka beisei, ti pah chuan ka bulah chiah a rawn thu a. A in tur an rawn chhawp chu ngun fe hian a en a, ka hmelhriat a ni hauh lo tih ka chiang ngang mai. A thu kul deuh khun leh nghal. Rim hauh lo ti ringawt in ka lo chang a, dawhkan ruak ah sawn insawn teh ang ti pah chuan a ding nghal zat a, kan intur min rawn dah sak ang cheu a tih zawm nghal zat bawk. Min kalpui na lamah chuan ka kal ve zel a, ka lu hai zet avang chuan ka kal tha thei meuh lo tih ka hria. Ka che sawn tak avang nge ka lu ka chhuak em em leh nghal. Hmeichhia ve si tiang em em a tam han in chu le, i kalpui pa kha ko la, inhruai haw tir rawh a rawn tih chuan aih ti ringawt in ka lo chhang a, i duh lo maw engvangin a rawn ti leh a. Ka ti buai hnem tawh a ni, a tan harsatna siam reng hi ka duh tawh lo ka lo ti a. Hetah hian riai tum tihna a nih chu a rawn ti leh a, Teuh nang, min kalpui ta sa sa, min thlang chu le. Kal tawh mai zawk ila, boruak thianghlim dawn ka duh, ka ti a. I ngam pa hle mai, ti pah chuan min rawn melh zuk a. A nih loh chuan hetah hian ka riak mai ang, ka tih chuan a ngai ngam bik chiah lo a niang. I chenna hmun sawi teh, kan tlan kual tam tawh lutuk tlat, a rawn ti a. Car music ring tha zet chu a hma ai ringin ka herh pawp a, aw rawl tawp tawpin ka zaipui a, zawhna min zawh pawh chu chhan tinah ka tin hek lo. A lum ta mah mah. Tipa chuan car darthlalang chu ti hniamin pawnah ka dak chhuak a, helhkam nei lo tih hriat ngawih ngawihin ka au chul bawk. Mawli, a hlauhawm, i thi meng asin. Tiri ka hriat rual chuan ban tha chak zetin min rawn pawt leng lawp a. Ka thutna hmunah chuan ka thu thla hnawk bawk. Rum zetin min en run tih ka hria. Motor chak zet zet a rawn tlan in min tai per nawlh thei a. Ka nunna tan a hlauhawm tih reng ka ngaihtuah pha lo. I lo thi nih pawhin mawhphurtu nih ka duh hauh lo a nia. I duh chuan car hnungah khian lut chho rawh, a chung ka hawn sak ang che. A rawn tih chuan hlim tih hriat takin ka nui a, a biangah ka fawh sak zauh bawk. I van sawi har ve, ka tih phah hman tep a nih kha. Tipah chuan car hnung lam pan chuan seat leh seat inkarah ka ring ka rawlh chho a. Phun sup ri ka hriat rualin ka kawrah rawn thamin engemaw sawi thawp sut leh ta nghal. Mai mai che hian ka ding anga kawngkhar atangin i lut dawn nia. A rawn ti leh a, Lo inrawlh chhen suh. Car hnung lam pan nan kawngkhar atanga luh kher ka mamawh lo ve. Ti pah chuan a kut chu ka la sawn a niang. Awlsam takin car hnung seat ah chuan ka lum phei hi ni ringawt a. Car chung chu hawng vat tura ka tih chuan ka thu awi zetin a hawng nghal a. Boruak a nuam hle mai. London khawpui mawi zet hi chiang takin ka hmu thei ta. Thianpa i rawn hmu ve duh em? Ka ti chul a. Tha tak khan awm hle hle mai rawh. A rawn ti chhum hmuk a. Engmaw i sawi ka hre thei miah lo. Car chungah hian ka lawn chho dawn maw? Mi lo en rawh aw, ka ti a. Hrep che chuan a, a chungah chuan lawn lul lo ve. Ti pah chuan ka bawpa rawn man a. Min pawt thla nghal rawk bawk. Thinrim lo tih hriat zetin min en a. Ka biangah rawn dawmin a lamah min pawt hnai deuh salh bawk. Zanin zet chu min ti hlim hle mai, i hming hriat ka phuin ka hria. I duhna hmun hmunah ka hruai kual che a, i driver ka nih tak hi. A nui ri chu car chhungah chuan a khat vek ni mai hian ka hria. Eng music mah in play tawh hauh lo a lo ni. Viola, Viola ka ni mai, bar ah khan kan leh leh dawn em ni? Chuan pawn lam ka en min phalsak leh la, ka tih chuan. Ming mawi tak a nih chu, ka lang hmiang ka pi. I rawn bawl sak tur chain ka awm e, ti pah chuan chak takin kan tlan chhuak leh nghal a. Ka la kal ngai hauh lohna hmun changkang em em ah lutin min phal sak tawh loh thleng rakin ka in leh a. A tawk tawh viau a ni, a rawn tih chu fiah lo ruaiin ka hria. Lamila sawngaw saw zawm ve ka chak tlat. Ti pah chuan dan rual loin an lam luih luihna hmun lam pan chuan ka kal leh tih ka inhria. Ka lampui pa awmah ka bei thlawp a. Haw a duh tawh thu ka beng bulah zawi sapin a rawn sawi chuan chhing diar diarin ka melh a. Ka lu ka bu nghat a. Ka dang ro huam huam chuan tui taka ka mu chu min ti harh a. Tui ban mai ka tum a a awm hauh lo. Room a light dul raih inchhi eng chu ka hmu ngai hauh lo bawk. Ka khum a ni lo a, ka room a ni lo tih ka thinlungin a hrethiam nghal a ni. Khawiah nge ka awm ka hre hauh lo. Chetsawn mai ka tum a, ka lu a na kham ut ut a. Ka lu mai bakah inlet thei hauh loin ka taksa te chu na a ni. Ka awm zawnah chuan thil rit takin min delh bet emaw tih mai tur hian chetsawn ngaihna reng a awm lo. Thawri suk suk ka hriat tak avangin ngaihṭha lo zetin ka han ngawi vang vang a. Ni lo, thaw hauh lovin ka awm a ni zawk. Mahse ri chu ka la hre fi em em tho. Ka thaw a nih loh chuan midang an awm ve ni ngei ang. Khumah chuan keimah chauhin ka mu emaw ka ti a, keimah chauhin ka mu hauh lo. Tui taka mu thaw ri sak sak tu chu keimah aw zawng a ni lo. Ka ding lam sirah chuan midang tu emaw a mu a, ka awmna chu ka room a ni lo tih ka hre fiah tawlh tawlh bawk. Thil lian tak leh rit takin min del emaw ka tih pawh tui taka muhil mek ka hriat ngai hauh loh kut a ni. Ka hnute chu neitu ni awm fahranin a lo hum lum vat vat a. Rizai dim takin ka keu a, rapthlak inti zetin ka mu khawng nghal awt bawk. Thawmhnaw inbel ka nei hauh lo. Ka hnute ruak var hai chu kut lian zetin inti neitu fe hian a hum ran bawk a. Ka lu na ut ut chu Ka ṭham nawk nawk a, hlauhna leh manganna chuan min tuam nghal hlawp hlawp bawk. Awle, ka ti zawng kha tun tum atana kan ngaihthlak ho theih chu ni a. Ngaithlatute inzavai chunga lawmthu kan sawi a, comment leh like kha mi lo hnuchhiah sak theuh dawn nia.